Tawnhriat ngaihnawm tak mai Pu V Lalzidinga tawnhriat kan ngaithla leh thei dawn e. A ngaihnawm leh hle mai a, ngaithlatute pawna ngaihnawm in tih ngei ka ring e. Khawngaiha like te, share te, comment te min lo pek sak leh hram hram tur leh min la subscribe lo te pawn khawngaiha min lo subscribe hram hram turin in khawngaih la, ka rawn dilin ka rawn ngen leh a ni e. Aw Pu Ding chibai le. Awle, chibai le. E, a lawmawm thin e hei. Inkawm nawn tha tak mai in pe thin a, ka lawm hle mai a. Umm, kei pawh ka lawm e. Tun tuma kan han ngaihthla leh chak chu in unau a inram vah chungchang vel kha sawi rem theng em le kan han ti leh deuh a nih hi. Aw, a sawi rem loh thu awm hlei nem. Kan hriat ang tawk leh kan tawn ang tawk te kan han sawi ve nga ni mai alawm, min lo ngaithla ve duh te nih te chuan. E, a lawmawm lutuk a. Umm, a Ka han ti mawlh mawlh mai dawn em niang? E, pawi hlei nen. Aw, tan dawn ta ila thiam lo deuh chung pawhin maw? Aw, aw. Aw, tun hmain ka nau hei ka nu chhang chhang leh hi ania, khawthlang lamah kan zuk vak ve thin a, phairuang velah te khuan. Aw. Ka tun hma rawthing a tam kha maw? Aw. Khang lai vel khan ka zuk tei ve a ni a. Sanghal rual te kha khang lai khan a tam an ti a, kan beisei ve riak turin kan in ak chhuak ve a. Mahse kan hma lamah khan min lo hmakhaltu khan awm hlawm a, Thuang hnih thuang thum lai mai khan a lo zuk em tawh khan a lo zuk ti chiau vek mai sia. Engmah kan zuk hmu ve lo a hnu hma te kha chu tam khawp a. Chuan i khu phairuang kan han kan a chau chi lui kan kan chho le lungsen thlen hma ah khawn lei tan a awm a. Chumi lei tanah chuan kan han chhuak chho chiah kha ding lampangah hianin lui te hnar a hnar kin a nia chu lai chu ruam deuh dak mai a. Sih ang lek lek hian a intan mai kha a nia. An zawh thla ta lawm le, chu ka leng tir kha pathum sang fu fu mai hi a awm a. Kan han hel thla a tikhan a sir tuak a, kan phar thla vel a. Sanghal thawm chu kan zuk hre ve tho a, mahse kan awmna in a zir si lo va. Kan lui te kha tla hek hek a, tikhan a thlang a ai lian kha tla zel bawk sia. A ti ṭiau ta vek mai a, mi lo tih ṭit tawh khalaia lo vak darh ve ho a kha nia. Engmah pawh chu kan zuk ti hman lo a. Dawr pakhat te hi ka nau khan an lock thla mai a, chu chu kan khai khat a, lui dung chu kan zawh thla nia leng lengkir pahnih kan zuk hel a, kan thlak thla zel mai a lengkir ah khan maw kan dawr neih chhun chu. Chuanin thlang deuhah khanin ka han pawt thet ta a, kan dah ta ringawt mai ni chulaiah chuan helai hi A sir tuak hi a rem deuh hi a kan tia riah nan pawh chuan khan kan dawr lih ho te chu ka han dah a vau kamah khan chu kan chhuk thla kha phairuang kan zuk thleng hrim hrim a ni thlang lawk khan tawh a chakma ho nul siam khanin buk an lo rel an lo awm tak Tak e ka pu, ramai vak alawn tia a kan rawn kal mai mai a ni hei kan ti a. Thingpui sen sen hang te kha min lo in tir a mo thei hian an dek khat ang reng sia sei ang reng sia kei chu ka in mu mal mang lo ka han in turh zawng khan hnarah te khan a va thuah deuh bawr bawr in ka hria a chhiau thut thut maw phuh tuar tuar mai se a ka ti tawh lo ang ka ti a. Tah chuan khua kha tlai ruih tawh sia a kan chho leh ta ni chu kan dawr dahna lamah chuan vah loh chin kan han lut kha khua kha lo tlai tawh bawk ngaw chhung lui dung kha ni bawk a thim deuh ruai mai a chung lamah te chuan ni la e khua la eng ut tho a tah chuan kah tur mumal kan hre si lo kan hmu si lo va. Chak ai kha kan thil puah vel na thli khan lo tlan a ni ang lo awm map map mai a. E kut ruak a haw ai chuanin e chak a hi khawm chho mai ang ka tia. Ip kan nei si lo a tia kan nau khan e hei kan nei lawm ka ti ka truck pen hak hak lai kha ka hlip a. A hmawr leh hmawr kan in tawn mai a khung chho tak tak mai chu. A leng hlim fu lo maw? Aw, leng hlim a lo fan tui thei viau mai a. Aw. Chuan kan englo kan dawr te pawh chu tikhan twenty lamah khanin Rambo polythene ah te kan inkhung a, bag ah kan khuh kan ak ta a ni. Tak ai chuan a chhak lamah pawh khan lo chhuak ve leh zel tho mai a, ring nam lo laiah pawh khan lian pui pui kha nuam he ti khawp a ka nau khan keipawh nuam ka ti a. Chuan e Machama kan tia a Lalian Chama ania maw? Aw. Macham tih hian kan koh mai thin a nia. E Macham lungngai suh. Engemaw lian deuh mai kan hmu dawn a nia. Ka ti a, engmaw a lian deuh a ni mai. Ka ti a. Kan chho zel a lengkir hei fiftieth emaw vel lek ko chhar dawh deuh hi a awm a tah chuan kan lawn chho a ni. Kan han lawn chho kha a chak leh deuh ah fit 30 vel lekah hianin lengkir a rawn tla thla leh a ni. Chumi hnuai dumah chuan lo awm laih laih mai a chak ai kha. A khatia ka rawn chho kha lengkir a sir ding lampang tui rawn khawh thlakna sir dum sirah khan thing pial tlep lengkir ko atanga rawn in kham thla hi a awm a ni. A dum sirah chuan lungpui lian vak lo sepui tiat vel a mawle khi a awm a. Tah chuan a inkham kai a, a lai lang loh kha fual hnalh mai a thing kawi rawn inkham mai mai emaw ka ti a. Tah chuan a sirah chuan chak ai pahnih kha lo inchep an lo vir kual vel a, ka va man a ni chu thing amaw ka tih chu ka kar ka la ka man ta. Ka ke ding lampang ka han la leh chiah kha che ta maw? Thing amaw ka tih kha. Ni saphai kha lo ni reuh a. Kha. Chuan le kha velah khan hei le lian deuh chu ka ti a. Kan silai kha kan hriat vek a, kah tur awm chuang si lo, hlawm pawh awm lo ang kan ti a, a bawp te viral te pawh kha kan thawn vek a kan ruk sai green bag ah khan. Ka chempui ip te hmathlak chu kan han phawrh vat a kan vai mai dawn a, i ti suh ti suh a hem ang che mi tia ka nau chuan. E mi hem lovang an sap hlek ka vai leh nghal mai dawn lo ang ka ti a khai ti lo mai rawh. Kan u val a hun a duh thin kha a ti e a nih tak chu. A vuak na tur thing han la lan daih lo ka ti a. A sap tlei lutuk a awih pangah khan a va kal a, a chem kha chhe bawk a. Kawl kar tuai ban rek rual vel hi va sat a ni. Ko chhuak vel zet a sei hi maw? Chu chu le. A ruksai te pawh kha a nghat lo reng reng a, la ak uaih chung khan leh a sah a sah chhung khan a rei si a, khan tui atang khan fit thum vel a sang kha tui chin chin ah chung lamah khan a rawn ding a khan rawn dak ho mai si a, ka tih thim kha chuan a thimna chin ah velah khan a ding. A lo kal lo ni tur a ni. Ka ti en hlek khan mi rawn pan zel si. Kan thlang kha lengkir a ni si. Lengkir leh lengkir inkar kha dai dul. Mal thleng vel te hian nia thuk lai kha chu. Khan ai muang e mai ka sat dawng ka te ka inpeih tep a ti a inpeih lawk thei si lo. Chuan aw e mahse mi muang e mai hei. Hmun in mi daih tawh lo, ka hnung chu leng kir an tawh ka ti a. Thim tham hnuaia an awm ngawt kha chu ka lungmuang vak bik lo mi tih thut kha ka hlau a. Ka en kha chuanin tikhanin a rawn kal tan leh mai a. Thim tham hnuaiah chuan a lo ngawi vak tawh lo khan khan a lo awm thin a niang chu. Ka inpei a tia rawn kal i ruksai ak iai uaih chung chuan kawl kar ban rek rual Vel zet mai an hem mai chu. A hum na thleng mai hian a darh vek mai chu mawle thingtuai chu le mak tak tak a ni. Aw a inhal a nia nge te kan ti a. A tlu ta a tuiah khan tubawr man tal ta tawp a tawpah chuan a sah loh theih ka chuang lo a. A lang lai laiah khan ka sap ta a thi har siah mai mai a tia ka nau chuan a ruksai ah lai chuan nghat lo a nghawng ah a khing hnin an kilh a lungah khan an sawh tak tak mai chu a lu te hi a sawh chhe vek mai a sei ang ka reng khawp mai chu feet 13 ai mai in a sei a maw char tin hei a tih um. Pangngai ai chuan a hrawl deuh chutiang chu nia, a lo thau khawp mai a. Tah chuan a zanah pawh kan puah lo a, khan kan dah ta nia, kan kal pelh tawh lengkir thlang ta zawk hrulah khanin changel hum chhe te hi a awm a, a hul phek bawk a khalai vel kha chu. Tah hian riak mai ang kan tia thosi len te hi kan pai reng tho a. Hai bawrh bawrh a, mo thei mo thei khan eirawng kan bawl mai a chaw buhfai kha a ka nau chuan a thiam riau a, rawthing thei a thei thum ah khanin buhfai kha kan chhin fai a hnah thial hei a kuang pawh sei deuhin a zuah ta a. Buhfai chu kan han sil a, a zial ta tholh ta mai kan chhem a, tui khawp mai nge chauh mai hmin tha sia. Puar deuhin kan ei a, kan chak ai te kan dawr ti te pawh chu kan hem mai a tikhan. Ai mu mai ang aw, khitah saphai naktukah dam chuan chan tur kan nei sia kan ti a. Ka han siam a buk pawh sa lo khan khua a sang a kha ngai ka chuan chuan a awm tho si nen kan inzar a changel hnah hring kha kan phah a ni. A ro a ro kha tam lo a, a ro kha chu kan tum tel nawk nawk a, kan ipte puiah kan khung a, kan bilh bawlawk a lukham ah a tha riau mai maw? A hnah hring khan phah thuah a mai a, a kau sawh deuh te kha ka han beng sawp thep deuh ta a mi do tu tur kha. Han mu ve bawrh bawrh mai a, tuk kawl han eng tangah khanin kan chho ta a, saphai chu kan han thep darah a lo thau khawp reuh mai a. Grape rah bawr tha tak mai hi ni mai awmzia chu mahse a var a phek deuh a ni mai maw? Hei vawk anga thau nei hi ni ve lo. A kaw chhungah hian a bawr tua mai a, a phek deuh a. Hei bahra lep kan sawi ang deuh ang deuh mai te hian a nia. Chan ta an tan hmawk hmawk a, tawng chen vel ang tur hian kan green bag ah khan an rem ve ve a, khat tawk ve ve khawp mai kan haw a hun te leh mek khan kan hawn a, ka chhungte phei chuan an ṭih a engah mah an ti vak lo. Mahse hostel naupang ho kha khang lai khan 30 vel ka nei a maw? Ka ken sak thin an lawm a sawi hrim hrim a. A hmain in ei duh ang em ka ti e duh teh reng e an ti mai a, a ring a thiang ni sia. Umm siam sak thin alawm. Kei pawn ka ei tho a kan pa fa hmeichhia ten an ti duh lo. Fian hawlh pawlh pawn duh lo maw? Aw chutiang vel chu nia kan keini te chu sa Lian leh a engemaw ang chi tih tlak deuh mai kan tawng ve hlei thei lo. Umm chuan chu lo leh chu a hnuah fur laiin hemi July tuaipui a tuai tawh a, mihring chen dawn dawn te pawh hi ni tawh a mo tak maw ram kang lo mo tuai ho kha. Khumi Vanhni ram Sailungrekah khuan kan kal leh alawm. Uifing tha deuh mai hi kan nei a, kan hruai thin a. Therhlo te chu kan kap nual a, sa pangngai hi pali nga vel chu an kah pui tawh, sazuk tiang reng vel maw? Khatiang vel ah khan nia chu chu alawm. Sawtah thilhlip lampang ep pakhat kan va kal ta ruah. pui van awn khan a rawn sur ta tak tak mai nih chu. Awi tera kan kal si kan torch light te kha a chhit en kha har khawp mat pawh chek chuk mai a khan kan tlu kan tlu a kan khak chhe ve ve ta sia kan torch light kha. Thim se kan vawi khat kal na ni ka lai kha. Sailung vek Ruam chu a tui luang ri ah khan e kan ngai chang ta e hnai zel e kan ti a, lung an len thlak ri deuh dawt dawt te pawh kha kan hre phak tawh tih ah khan kan han ngai chang deuh a nasa si. A len nasat leh a thuk zia pawh kha kan zuk hmu thei si lo va, a hei a kam tuak hi helai a zawl deuh e kan tia kan kal a khan kan han nghak ta a ni. A thawm kha a han zia deuh tih ah khan kan ui kha kalna chin tur kha kan hre si lo, kan kal lam kan kalna lai kha ni tawh si lo va. Chu chuan ka nau Machama chuan t-shirt var lam deuh a var ve deuh a ni, a jacket hnuai a ha a. E Macham, i jacket kha hlip la i t-shirt nen khan, i t-shirt khanin Tita hi a zakah tuam ang. Chuan min hruai mai ang ka ti a, a ni tak e a tia hlip a le kan tuam ta lawm kan ui chu. An kal ta vawi hnih emaw ka chu tui kha chu an han len phat phat a, kan lamah rawn kai leh a la tam deuh a ti a niang. A inthing pawp pawp mai a, kan bulah khan an ding a, kan nghak leh deuh a, a hnu an bei leh ta kai ta a ni. Keini kan la kai si lo kha a rawn le le laklawh laiah khan tichuan kan dai tlang ve ta mai a, a kam kan rawn thleng kha kawng mumal awm si lo kan kal lama hauruang ram lama atanga Mi rap chhuahna kawng ram vah kawng mai mai an sah keuh keuh na ah chhuk thla ve mai kha kan nia. Chu chu a lo hre riau mai kan ui khan. Min hruai ta kan u phak loh deuh leh lo kir leh a kan bulah tikhan a bul atang bawkin kan ui hmang chuan alawm khua kan lu. A fing hle ni maw? Aw fing tak a ni. Kan ui kha chu chutiang chu kan nia a vai chu kan vang nasa ve a keini vah phak chinah chuan a han rawh thin thur thur na tur awm hi kan tawng ve ngai lo va tiang te chu kan nia hetah han sawi leh ila ka thianpa nen tun hma bawk a nia. January thla ni sawm dawr vel a ni. Chu chuanin ka thianpa hian tlem lai deuh khan mual min lian san tawh maw kumin kum tir khan. Chu nen chuanin lirthei te hi kan nei ve lo a. Ramhnuaiah kan rilru a awm reng thin sia kan ngaihtuahna te lung a leng a, kan ngaihtuahna te kan rilru ramhnuai a cham bang tak kan zuk hruai dawn em ni ang a ti a. Chu chuan kan thiante kha pathum pali lai kan bulah an awm a, tual laiah khan kan ti ti mai mai kha an nilum ai kha. Enge engtihna nge an ti a, e in la hre mai ang. Ka ti mai a, chuan a tukah kan insiam a, riak turin kan mutthilh mai loh ka then keini chu lirthei te kan nei ve lo va. Kan kal ta lo a awm le, kaikuang lui hnar ruam a, chu chuan mi thlai hmun kan han en a ni. Sahnu kha chu Sathi hnu tiang reng vel kha chu a awm tha khawp thin. Mahse, kan chang a zan dar viat dar ka thleng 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 kan han kan chang chhuak thei lo reng reng a. Zing lamah zingah kan kal leh a, thawh lai fai tho a nia, eng pawh chhit ngai lo hianin kan kal mai a tikhan thlam atangin. Dar riat thleng thleng a lang lo thlen dawn thleng thleng kan thu thleng kan chang chhuak thei si lo. Chuan ka thianpa chuan e khai hei zan kan riak tawh a zan khat kan riak tawh a engmah thei thei kan hmu thei si lo va a ti a tah chuan zirtawm ni a riak kan nia. Aw. Zan hnih kan riak tawh nih chu. A ka rin ni. Chawlhni cham mai ang. Thi thei haw hawn lo a haw chu a va tlawm thlak ve mawle. Upa in sapui thluk te chu tlai rui alo hmanhmawh chi hleinem an tih thin kha a ti a ni e ka ti a. Chawlhni kan cham ta lawm le. Va thu i lo va rawn pawh kha an hem min mai tur kha kan hmu mang si lo. Kan sir vang lamah hian khiang kung hi a awm thuau mai a, rah nasa khawp mai a, thehlei hian kat sup sup mai a ni. Hi kan ti mai dawn em nia a ti a, i thu thu le ka ti a, chawlhni tu ka nia maw tih chuan umm han kap phawt la ka ti a, an an han kap ka ka thlang deuh a hmun rem lai ami kha ania siam chawp SEC hian a kap a ni. A mu chhuak ting tang si, a phuh chhuak ting tang si khan a rawn tla tuar mai a mu kha leh ah khan. Tah chuan kei kha chuan a chhak lam ami kha pahnih kha ka han ti thla ve mai a. Chu chu ka han chhar dawn lai mek lai khan mi au ta. Tima lo chhuk te te aw sin deuh zir zawk hian Eng a ni ta ka ti a, ka zuk ka ka kut a tang a ti ta mai. A silai mu cartridge kha a chamber a tang a, a ulh bung a lo zen te ngawt a ni ka sai pil khan. Ka kan buai nasa alawm chu chuan ulh bun pangngai a khatianga englo silai mu han thun leh mai tura ulh bung ang khan a ulh sia. A do lai thawh si loh khan maw? Han tang ta tlat mai si engtin nge kan ti ang a ti a e tang lo ang khan rawn phawt mai lo kan ti a engtin nge tang lo in ka awm ang a tang tlat si ti mai kan buai ang in khawm mai a ka rilru te te in a hriat loh khan Aw, kan haw dan tur chu aw, kawng a awih ti hi chiak thi kawi te cha bawk si. Kut, i kut lehlam chu kan inzawn pui dawn a ni ngei ang a le aw, a va kan thlak dawn em ka ti rilru deuh a. Mahse, englovin ka rilru te te khan a lo lang phut a, kan bulah khan luang kung kha tam mai a, luang hung chhe te hi a awm a, a tuai kha tam mai a. Englovin kan ti ang e hei, Luang tuai la no deuh hi kan la ang a, a hmawr ka zai bial ang a, ka pup fung angin kan hem ber ang a, a viral hmawr atang hian kan rawn hawlh ang a zawi te in ka rawn nawr ang a, a chhuak nawlh mai ang ka ti a. Chuan ka ka siam chu tirh lai kha i kheng dawn em ni ang a ti. E ka kheng lo ang ka tih chu ka khen kha hlau deuh ni tur. A hlau thawm a leh ta lawi sia. A phawrh zawh hnu chuan a nui ta tak tak bawk a sawi ta lo. Kan haw dan tur chu aw ka lo ti asin ka dawn thui khawp mai. Heng hi lam lian chhuah chhohna tur ringawt mai fing a awm a zah kawng awih phihri ti kawi deuh mai an chho dawn a nia. Ka inzawh pui zel tur chu ni sia aw ka hre lo ti pai si ka ti a nia si keipawh ka mang te sin a ti. Chu chuan a lo a chhuak ta kha ti mai sia chuan kan chho ta thlam thlang lawk pawng deuh ah hian a nia kan ti lei kahna chu thlam ah chuan kan lut ta kan han rawh a ah chuan ah kan thil hi rawh lai pawh chuan khami chanchin ringawt kha kan sawi kan nui kan nui mai kan pahnih khan tel te kha kan keng tam ve maw chu chuan mawm deuh mai khai Pu Thanghleia thlam ah khan hei chu thlam e chawhmeh te pawh an la ban la reng reng la hnuchhawn hauh lo khan hei chu kum tir te a nia. Hianin li leng lawngin tel kan lei a, bel ah chuan kan han chhuang ta mai a, a min har khawp mai upa ni ang kha a zeilu bial kha pahnih chauh hi a nia. Dar kang hnih vel vek nia an chhuan kha. Chuan le kan a a hmin thawkhat tawh hi kan tia kan han ei ta puar deuhin kan ei a. Zingah leh zanah chuan a vawt khawp mai thlasik lai January ni sawm bawr vel nen maw? A zuk phai kuam ve sia. Hi i emi i Haulawng kawng Pukpui ram ei khi lai vel te khi kal zawh zawh fo in ka ring a. Forest tlawng lam atanga lo chho a forest hmun rawn thlen chhoh hma kawng chho mar ve deuh khi lungchhe ngaw an ti a maw? Khimi i Pukpui lam atangin kan chhuk thla a zawl thut kan zuk thleng chiah vei lampang tlak lampang khilai khi Pu Rohmaka ram a nia Pukpui. Khitah khian kan liam thla ta kutah vantlang ram a lo awm ta chulai ruam a riak chu kan nia. Chu chu lawm chaw kan ei kham kha a chhunah na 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 chuan ni kha a kuam tha bawk a a rawn lum ve riau a e khai inbual fai ang. Keini hi sual te pawh hi kan pai deuh ro a nih ka ring e mai. Inbual fai la fai her hawrin a tha nge ti e ni em mawle ka ti ang e inhlip pawh kha ka han inbual ta. A kan thuamhnaw te pawh kha kan su mai a, ni kha a kang tha riau a. A rawh chuai mai a khami thlam tlaitlan chhawr velah khan kan han bang a maw. Tah chuan ka tia kan eng loh lai hian Pu Thanghleia tleitlan atanga khan thlir vang vang a vah loh sawtah Mualpui Kaikuang lui ral mawngva lam hnaih ah khan Silhlut paw chuk mai hi kan va hmu a ni. Ani khan a va hmu hmasa a, ente saw saw Silhlut vang ve paw chuk mai ti e nih saw ka lo hre chhuak lo a ni. Tun hma te pawhin silai kan lek hma pawn kan lo kan lo thin lawm. Hemi sawmi mualpui ram an nei chuan vah loh a nia, pirpep lei pan a nia awmna lai chu ka hre chiang khawp mai ka ti a. An en loh chu a va uih awm ve mai, nang nge ka lang a kei le a ti a. E, hei a la hma bawk a, nang va kal ta che i va van nei mai ang. Kei chu helai velah hian ka lo thep leh mai mai ang a, ka ti a, hei thu thu le a ti a, a insiam chut chut a ni. A chuan khami va thlen hma deuh khan mau kar ngaw karah khan changel hung hmunpui deuh hi a awm deuh khup a, chumi ah chuan thingro fi thiau thuau sang deuh hi a awm a ni, a tang pawh la pu thuau mai hi. Chhinchhiah rawh, saw saw thingro leh changel saw chhinchhiah nan hmang la ila kal ngai si lo va. Saw changel thingro awmna atang chuan mau tluk hniam a lek a nih saw. Saw mi a paw chu ka saw chu lungpui hrula thlang lama ding a nia. A chhakah sawn tawi deuh mai pirpiap lei panah a awm bawk a, a lang lo mai mai nih saw mau in a kul nih saw ka ti a. Lungpui chung atang khanin a hrin lukungah sawn Lawn a nuam lutuk a, hmeichhia pawh an lawn thei a, tah chuan thutna rinawm deuh nuam deuhin chhan thei kham mai ang a, fimkhur takin i va ri khang dawn nia ka ti a, nang hi thu zawk la ka ti chin mawle a ti a, a khai nangmah le i van neih na tur a nih ang, keiin nachang pawh ka lo hre lo ka lo khawhawi thui lova ka ti a. Va kal ta, kei a hma kan thutna thin Pu Lalzoa thlai hmun bawk chu ka lo vil ve ta maw? A awmna lam hawi zawng khan thut hmun ka rem a, no thak pui hung hi pathum hi a tuai hi a awm a, mal rual dawn lai hi. Tah khan ker ka phuar chho zel phuar chho zel a, a panga naah khan thangte ka dawh a, thutna nuam deuh mai. Ka tih lai khan nila tlang hma si la eng khawp ni pawh a khap a tawng chen dawn lai la niang a. A ri ta khang mai chu ka hawi phei lai tak khan ka ngaih bel nge ni khawl zial a nia kahna kha a khu han cham ngaw engemaw kar ah khan Rawn zam deuh riai riai ang hian ka va hmu a, tah chuan e a intawng a nih ngei dawn hi ka tia tikhan ka awmna kha hawp awm tawh a, zing zan kan thu kan thu kan tawng thei si lo a, zan in chu tuah ve tawh ang. Engpawh ni se dar ruk la chan ve chu ka thleng leh hrim hrim teng ka tih lai khan. A nia, a ri ta sia. Ka nghet ta lo. Thlam a lo thleng tawh ang tih awm velah pawh khan a engmah hi kei hian ka thut chhuah leh chuang awm si lo ni a lo thleng tawh ang a ka tih rilru lai khan thlam ral vela mau kang par ro zawng awm pawng leh hei par sen vel nia bawh deuh liak liak heng ho kha a chhun zawk zawk hi ka hmu ta a ni. E, a lo thleng tawh a nih khu. Ka awmna ho a awm chuang si lo a, engmah ka ni leh chuang lo a, ka chhuk mai teh ang ka ti a. Ka chhuk chu thingpui a lo lum so diam a, chawbel a lo chhuang a, kan zanriah tur buhfai kha lo sil chap chap a ni Taitanah khan. Tah chuan enge thaw mi hria em min ti e si lo, zan dang ang chiah a ni, a reh hmak mai a. A zan in chu a daruk la chan ve tau chu kan thleng leh hrim hrim teng ka ti deuh laiin i thawm kha a tha khang khang em mai a kha khan thut hmun min rem hneh tir thei tawh lo va ka ti a, enge ni reng reng ka ti Engmah a ti ta mai. Tah chuan min min i awmna nge a ni sia rinna te pawh a khu zam deuh te pawh kha a ka ngaih bel nge ni ka rawn hmu deuh cham cham a ka ti. Nia, a ring khawp mai min min kah ṭhel a nih dawn hi ka ti a, kan indap fel a a Tem leh hliam zawng ka awm loh hi maw min ṭhel a nia nge ka ti a ti a. Ka khi chal ṭha deuh mai kha a ke hma lam leh hnung lam kha a ṭawn a ruksai ang in lo ak hawng a. Pu Thanghlean tuichhuar a siamna hei chhawng hnih hian a siam a, a hnuai ber chep laiah khan a lo zuk thuk ru a. Rem hnah phah hlui Ro khan a lo hnawh tlat bawk chiah a, thlam pathum a awm a, khang vel ho te ka en a, a hnuai te bul kawr te te kha pe deuh em ka tia kan check vel reng ka hmu si lo, ti hian hi mai mai chu ka tia kan lut leh chiah kha Pu Thanghleia chhuar siam hnuai berah khan leng leh leng a lo zuk beng a lo nia. Kan han tham chhuak chu kan han inchipai a, kan nui nasa khawp mai chu mi zan chuan. Chuan maw? Su in inbual vel ka sual ken faina ni dawn i ta nih chu. Aw nia. Sual sual te hi kan lo pai ro a nia. Inpek fai phawt a ka tia. Chu chuan awmzia nei ta niang. Aw ni e. A kawh kha nei tlat a. Chutiang vel chu a nia. Thlam tlai tlan kha a sang lo bawk a, kawt lai kan han hai fai a bul lawk a, thing ro kha a han phih hlawk hlawk tur te kha tam a. Thawh lai chang pawl vek kha nia an sawi chhuk mai tur thing kha ro leh hnahkiah ro te kha tam sia an fawp khawm an tuah dar dar mai thei ta atang pawh a ai nuam tawk kha ni mai a. Khami engah khan kan han lip chawp chawp mai te chu e kal ve lo thian te kha rilru mitthla lang zut zut a kan sawi kan sawi mai a rilru khanin han veh ve te kha lo tiam ru ve ran tawh emaw kan hlim khawp mai dam te a awm a kan hawng a nih chuan hetah lang ve loh mahse an tem ve ngei ang tih kha kan tawngkam kha ni mai a chhungte hmuh zan te pawh kan nghak leh a tikhan kan hun chu kan han hmang ta mai a zingah kan hawng ta maw aw chuan chuan nangmahni sual leh a thil Chiang kuang lo deuh. In chen fai zo khanin mal sawmna hmun te na kha in tawng ta ni maw? Aw ni mai e, tah chuan kan ngai, kan inthiam thianghlim ve a ni hi ka ti. A Thiangzau ho hla tlem te han sawi leh lawk ila. In inbual ang aw Lalzithang nu kan chhungin lungrualna zai awn a leng turin ti ang deuh. Kha ni ber mai a, an inthenfai dan kha a. Aw, umm, engpawh ni se, khami chin khan duh tawk phawt mai dawn em ni ang. E awle awle a lawm awm e. E tawn hriat i tawn hriat ngaihnawm tak tak mai te min chhawp chhuah sak thin a, min ti hlim in ngaihthlak a nuam thin e, kan lawm lutuk aw. Awle, kei pawh le.